Tunah hian zing dar ruk a nia Aizawl Aizawl zeh zeh nen kan kal dawn a good morning good morning aw le nu eh ilo min lo thlah dawn mi okay aw good morning good morning in va fel ve thank you hetah hian hei tlai sumo hian kan kal dawn a ni ruah hi a sur bawk sia aw. Ah Christopher tih Christopher tih sumo hian Aizawl kan kal dawn a Pu Chhuante leh Pi Ritai te englo in kan kal inah kan thleng dawn a chuvang chuan Pu Chhuante an min lo min lo hmuak dawn a ni aw tluang deuhin Pathian zarah kan thleng chho ang kan chanchin kan rawn update zel dawn nia. Ah bye bye nu chhuak hi kan chhuak e diakkawn diakkawn chu a lo la diak reng a ni tunah hian Aizawl panin JJ nen kan chhuak e Kolasib kan chhuahsan dawn e Pu Uritai leh Pu Chhuantea te Ten min lo hmuak dawn a, an inah kan thleng dawn a, kan zan hmasak ber chu a chhan chu khawtlai hmunah te England ah te ahh kan in leh lo te min lo hmuh pui a, min rawn tlawh tu vang vang tu te an nia ka ngai pawimawh a, chuanin Aizawl kan luh hmasak berah hian an in ah hun kan hmang dawn a ni ah kan rawn ti zel ang a, an ni pawh khanin channel an nei ve a, chung channel ah te pawh chuan an rawn vlog ve ngeiin ka ring a, in lo thlir sak ve vek tho dawn a vek ang a kan channel ah nen an channel ah nen mitkham khawp a en tur kan Aizawl zin chu in nei dawn a ni min lo thlir zel dawn a nia aw kan han ti zeuh zeuh ang e driver hi a fel khawp mai a kawng pawh a tawi hmel khawp mai kan titi chho bawrh bawrh dawn a ni. Ile Citron Citron kawng Kawlsip chu Aizawl a bawn khawp mai oi ha Chingam pawh hmuam ila mai na in thial char char thei a chana pawh hmuam ila a lo a lo chip vek thei ang chutiang vel chu ni e kan kawng hi ui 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 khilai mi khi a tang nge khatiang kan khiu dawn a ni oi engtin nge kan kal dawn hei e hemi hi a lai a ding tawp hi a a chhia hel ngai maw ehe nih chu. Oi khilai truck lo chhuk hian he hetlam kha chu chi hetlai hi chu den a thuk mai thei a tiraw hetlai hi chu hetlamah lo kal ngai ui ha oi a rawn inzui thla nasa mai bawk sia maw lo kha lo awm nang hi chu oi oi ha oi ha ni tawp mai. Pakhat ui a zuk dan a hlawh a level lo hrim hrim a ni ui ui a van buai thlak ve aw. Chhe tak a ni chhe tak ui. Kan kawng hi kan kawng hi a van lo chhe ngar ngar em oi a rap thlak hian a rap thlak lutuk oi an in sawh na velah te hian motor te a in tai palh hi a awm em hei hi kan highway ve kan khawpui kalna kawng tha ve tura kan beisei kawng chhe lai eh thingtlang deuh ti mai ang eh zawh khat deuh te chu lo chhe ta nawk nawk pawh lo ni se a hriat thiam awm a kan kawng tha kan khawpui kalna kawng ve ber heti tak mai a chhia chu a rapthlak em. Driver te in khawngaihthlak an hriselna ah pawh tan pawh a tha lo an insawi nasa lutuk hi pum tha lo te tan pum tha lo te kawng na te an an nei a awl dawn em mai chutih rual chuan an thiam hi ka ti em a ni kan Mizo driver te hi Mizoram driver te hi top class an ni driver ah chuan ni chunga an han inkhalh thleng mai thin te hi Pathian venhimna leh anmahnia thiamna hi a sang hi ka ti lutuk a chhuang khawp mai. Kawng chu kawng chu na mai lo a ni na mai lo Aizawl kal chu thu fet lo ah chuan kal tawh dawn lo reng reng a ni tawp mai ni ka phone hi ka thlo chuan hmu mai mai lo hmu mai mai thei ni dawn lo a a chirh khu a thuk lutuk a inphum thut ang a heiha this is our Mizoram road unbelievable. Lai khaw a thuk hmel hi ka tia Suzy ang Suzy chaw la khan lo ang hei hei kan ding tawp mai a ek line a ka la ngai sia Zing dar ruk sumo ah kan lo chhuak a hei Christopher tih sumo ah hian kan lo chhuak a hei kan driver hi fel khawp mai a ka thiannu Ka thiannu pasal a lo ni zui a, Jeje nen chauh min phur a ni vawiin ni hian hei Jeje a zing a mu tui lai ka kai teuh a ti hianin a mut a chhunzawm a nih hi a tha khawp mai. Kan nufa in hahdam deuhin kawng a chhen a chungin hahdam deuhin relax deuhin. Kan rawn chho a ni. Kawng chhiah hian kan insawi nasa khawp mai a, JJ mumang pawh hi buai zo vekin ka ring. Ka thiannu Adami pasal Rema a ni hi hei ka bye bye ve teh Rema e lawmawm khawp mai. Aww dik chiah kan lo nghak ve chang chang a lo phei te min rawn a kawng hi a rawn tih eng lo veih chuanin a buaithlak viau ang kawng chhe nen motor rawn inhnawh lui tlat mai a hetlai motor lian hi a zia lo thei em. Driver dang hian an hau sup sup dawn ni hi ah ah aw a hma mi pawh sawn a hau a ni saw a rawn chu hel hle mai. Aizawl panna kawng chhia in lawp lawp chungin kan rawn lang e. Kawng chu duhthusam in a chhia a ni. A pui mep mep khawp mai a ni e. Hei kan vlog pawh hi ka thiante hi ka thiante hian kawng chhia hi en ve se ka duh a hmu ve se. Ahh mak hian ti dawn hle in ka hria a, kan khawpui panna kan khawpui Aizawl khawpui kan chhuan em em panna kawng hi a chhe lu lai lutuk a aw Pathian zarah hei sorkar thar te kan nei bawk a beiseina sang tak nen kan thlir a ni kan sorkar thar te kawng hi a hre em mai ṭan han la hrang ṭan han la ṭang ṭang teh u khai. Mipui ten beiseina sang takin a bik takin driver ten ka ni tiang driver ten kan sorkar thar beiseina sang tak nen an thlir cheu ni hei kan driver rema pawh hianin min lo hrilh mawlh mawlh a beiseina sang tak nen kan thlir a ni a lo ti ngawih ngawih a kawng tha kan mamawh a ni tih kha ka rawn shout out e. Kan han kal zel ang e aw. In phone a ngai hei Jeje a hi ka hnungah hian a khup phawk mai ka hnungah hianin mutthilh a tum a a muhil phei lo khawp ang tang chang chang a ngai a ni roller coaster a chuang te pawh kan ang alawm le free ride free ride e thei tih sual palh hlauh chuanin chuti hlauh ni tur chu nia e Aizawl kal hi chu na mai lo lo a ni e hrisel ang lo ngai khawp mai aaa hei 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 ngaihna a awm lo kan dai sual palh hlauh chuan chuti hlauh chu ni bawk sia a kawng a nal bawk sia kharh fimkhur a ngai bawk si rah tur awm mumal bawk si lo kar a khatiang a han awm kha chu driver te hi E tawngtai pui an lo ngai nasa hle mai. Nupui fana aute bulah him tak an haw leh theihna tur atana kan driver te nitin a he kawng zawh tu te tana kan tawngtai pui hi an lo ngai a ni. Hei ha duh tawk mai ang u ka pusi hi ka pusi na lo em mai chang chang mai a aw. E hei lungdai kan thleng ta hei ka thianpa ka best a oi pawi lutuk BZ a nupui hmeltha lutuk mai ka nau in min lo nghak a hei min lo hmuak a an pa lo awm rem chang lo sia hei pawite lo ka rawh le hei je je a chu a seat ah mu tlar char a maw a hetlam tangin lo chhuak mai rawh pawite. Hei mu hi a mo tho a nih hi kawng a chhia a insawi nasa sia chau ngawt ang chaw kan ei ange lungdai chu lung a leng a lung a tih leng a len thlak khawp mai aw awle i chau em chau maw L_T restaurant tih ah hian chaw kan ei dawn a ni ah ei theuh ang aw. Hei a nu in min vil a a nu min lo vil a nih hi bete ei theuh rawh aw hei keini hianin kan kan sabzi tur hi a tui dawn khawp ui ha hei ka ei chak lutuk hei hi Sam tawk buh bai. Kai thla ka lo la ang. Hei kan thlen in te pawh hianin kan channel te kan lo en thin a te hei kan lawm khawp mai min lo duat lutuk an fel hle mai kan channel te an lo thlir thin a kan han ei teuh ange an chaw tui siin lo chawl ve ziah dawn nia aw. JJ hi a ril tram a en rawh u plate hnih a order nih hi noodle leh rice ei ei a ei tui bawk aniang Bawihte a tui tih em ei teuh rawh aw keipawh hei a tui ka ti dawn lutuk hei sathau a tam mai ka duh zawng. Ei teuh ange ui a thi thun eng emaw aw a thi thun te eee khei lungdai a chaw ei chhoh hlan ka nghak hlel bawk a an ei teuh teh ang enteu hei lungdai ah ka chaw ei chak em em kan han ei teuh mai a ka chaw ei pui te hu te hi kan introduce teh ang cheu a ka ruai kil pui te kawlsip ami. Aw Kawlsip veng thar ve ve aw e an nu te an fa ten min lo en thin a hei a ka lawm khawp mai tiang hun te hi ka thlahlel em em a chuvang chuan ka thlak hlel em em mai hun kan han ti puitling thei hi ka lawm a ni puar lutuk ka puar lutuk e khain lo la mi mite. Mahruai ui tunah hian ka hmu dawn a chiang deuhin ka ti dawn lo a lo in ka surprise chiang lutuk a aw aih ral atangin a lawm ka lak heta tang hian hei Holy Spirit Anointed group a ka rawngbâwl pui Krista zara ka unau nu ka hmu dawn hi ka lawm lutuk e a lo buai lutuk a hei lungdaiah chaw kan ei a kan channel lo thlir thin te ania nge group ah. I luhpui thin kha awm a tia, chuvang chuanin ui ka va pan vang vang a kan driver hnenah min lo nghak lawk rawh ka ti hei ka va kal lawk a ni hi kan han inhmu dawn ka va han lawm tak ka han kuah vawng vawng ang e aw hei lungdai a thian te ho in min lo thlah a ni hi aw rawngbawlpui ho te leh channel lo en tu te nen thla te kan han la a a nuam lut. Tuk lung dai ho in min lo welcome tha khawp mai. Bye bye aw kan lawm lutuk e kan lawm e bye bye ule a van lawm awm tak em ete kan han kal leh vang vang ange aw bye bye aw awle ka lawm lutuk hian e Aizawl lam kan pan leh vang vang ang lung dai ah hei e saw oi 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 kan driver in min hau tawh. Oi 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 ka fapa ka rawn tir kha Lo ka rawn in chung a rei lo teh tal. Oi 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 Aizawl kan thleng chho chi tih then a kawng chhia te pawh a zia awm e. Hei Ai ka sawi la sawi hma deuh mi. A na hle tlai tanga han thlir hian tlai thlir. Aizawl kan thleng tep tawh e. Tlai hian hei. Aw dur tlang kan lo thleng aw. Sumo han chuan a tukverh atanga thi lo lut te hian min chhem nui vur vur min chhem nui vur vur mai lo nuam ve em sumo chuan hi chu auto chuan te maw nuam ve em asin. Hetlai hi Durtlang a ni tawh em? Durtlang a ni tawh e. Aizawl leitan mawi a ni a mawi a ni hei chu kan lut ta e Aizawl leitan Durtlang leitan aw Durtlang leitan Durtlang leitan kan pem chi aw chhum a lo zing deuh nih hi. Oi a rap thlak lutuk oi oi a va han la mai min nasa em em man deuh khan ami kha mi thing awm em e eizawl kan thleng e Bawngkawn Bawngkawn lunglen thlak hle mai in te chu lo pui khep khup e Aizawl Mizoram khawpui Aizawl lo pui ve a ni kan hawi hu hu mai dawn a nih hi. In hian ban khaw tinah hian in hi an lo sap mup mup reng a in hi chu an sa nasa khawp mai hei maw e hemi hi maw he hei he tuarpui te in pawh kan hmu anih hi e fiamthu thawh tuarpui kha maw. Pui ve mep mep khawp mai. Khatiang khawp a kawng chhia ah khan ka fapa hi a mu thil thei a, driver hi kan focus hrim hrim teh ang a, ah tihian a awi mu a awi mu thei a ni ka fapa hi chuvang chuan na mai lo a ni, chhuang khawp mai driver tha tak a ni e, khalh khalh thiam khawp mai. Mizo khawpui chu a lo pui e traffic two wheeler tam khawp mai. In an sa nasa bawk si. Jeje lah hi Aizawl chu a riak lut a ni. Hello. Hmuh vek Aizawl ah hian hmuh vek cheu kan tum a nia. Min lo hmuh chuan min lo au vak vak dawn nia. Hei a ka lung le. Tlai vel a kan chet kan pe lai kan vah vah ve lai kan vak kan vak ve a. Oi ka lung a leng lutuk oi Mapuia kan ah kan kan thawh lai kan training lai velin helai hmun hi kan ah hian kan che tla ve nasa oi ka lung a leng em mai a hetlai hi hei Mapui sam siamna tih lo inziak hei a ro oi ka lung a leng lutuk tunah kan bye bye lawk teh ang ka thiante pawn lam atang hian. Engtin ah remchangah ka va la lut ang. Eee khei a tunah hian Aizawl Aizawl lai takah kan awm a ni hmel e Civil Hospital bul Civil Hospital bul kan thleng e. Aizawl ah kan thu tawh mai hei kan tlan kual Aizawl khi khi lai hi Civil Hospital ui a nih hi ka la kal hlei nem khat mah Dawrpui Multipurpose Center engtiah a kan la kal ngai lo va an la ti nuam ve a khilai roof khi. Ani hi hetlai hi civil hospital thian pali thian hlui RLT a in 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 cover daih a hei an ro ah footballer footballer kawlsip chhuan bawr ania lawm kan kan hei thla lah ang kan inhmu hlawl mai a tiang le a upa zawk jeje a aw jeje a. Hei kan footballer a vang lai te chuan a vang thei teh mai nia khutuna police a mi then kha e police a awm tawh a kan ka thianpa e khei a football khel hi ka nau au tuar tuar a fans te kan nia hei tunah kan han inhmu hlawl mai a a that ngai in lo la tha reng a i in fit tha hle mai tak takin a hei tunah Pu Chhuantea'n min lo lam dawn a. Eh kan lo nghak mek a ni hei kan sumo ah hian atang hian aw ti kha kha leh a ruat dik a aw le kha ti zawng kha tiraw aw khawi lai nge hei khitah kan han dah chho aw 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 le khita mi khita mi khi nih hmel le aw bete kan lawm lutuk aw. Hei Aizawl kan thleng a i chhuantia kan lo nghak a ni ti hian aw eh in ang mahni kha inchhung atangin in la a eh heta tanga lak a ngai niang eh hello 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 thank you thank you for coming a le bate khami kha lo keng na oh hei chu ka lo khai ang bate bye bye ti la bate Ờ, bye bye u kan lawm lutuk a Hei Pu Chhuantea'n min rawn hruai e Kan va han ni hlawh em Hei Pu Chhuantea'n min rawn lam a a car mawi takin Ai amah pawh lo la in fit tha in a lo la iang tha khawp mai a hmelthat ngai lo la hmeltha reng a ni kan lawm lutuk a nghakhlel taka min lo thlir tu uritai te pawh a naupang te ho te pawh hmuh hlan an nghah leh awm tawh lutuk an kal zel ang e. Yeah this is our biggest hall kan hall lian neih ber ber la ni em. Ka lung len thlak. Doctor James Dokhuma Padmashree hei an in ami e uiha chuan ni leh tunge awm ang tunah hian a chhung te ami e aw a va ropui ropui e kan thleng e kan thleng e. Ei a van nuam em in veng chu nuam hle mai e hei kan aw kan thlenna tur tawrel run e tawrel run ah kan thleng dawn a ni hello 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 come on hello hello oi oi bye bye oi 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 oi. Bye bye. Oi. Chibai chibai oi. Chibai chibai. Thank you. Thank you. Oi. He tlai ah hian kan thleng dawn. Tlai inah hian VIP room England atanga VIP room kan book kha ania booking hi a rush lutuk a nia seven star hotel mawle kan ehe ae. Malmachhuana Panai e kan van lawm em hei baite i hmel tha lutuk a in e oi cheng in ui in van inang em em oi hei ka fapa a chen che a ui ti zawng hian ka nalh ui a nalh lutuk he ui Urinda hei ka duh ve entrance hi aw ui entrance i hria em a mawi tawh ui thla ka thla no lang ui nuam dawn lutuk vip hi kan ni khat a a nuam kan te vip ni hi chuvang chuan kan cham rei deuh hlek mai thei nia Wow! Oi kan van lawm tak bawihte mawi tiraw hei tlang nuam maw Oh a van Oh a view chu just so perfect oh it's so beautiful. Mawi tiraw bawihte a view nuam Ai ka duh thei lo Ai Thlalak te kha je khan thlalak kha hmu em aw Ka hem tha thei lo va hahdam deuhin awm ro. An chau em? Hei an teu min lo welcome na welcome banner te balloon te hi Krista vanga chhawmna kan dawng hi ropui ka ti. Hei ah sawi tur ka hre lo ka lawm ka mittui kha ka lawm ka hre fiah rawh se ka lawm lutuk mai a sawi nge na maw ka lawm A takai a takai hmel tha zawk. Nia. Alo su mai ve. Chutah Millennium Chuan mi mi thenkhat min lo hmu tu kha chuan min lo to a thla te kan lo lak pui a. Oi a ropui ka ti e. Min phu ngawi ngawi lutuk a hei aia nasa tih hi kan chak a i hre em? Kan thiam thlawt lo a hei kan thiam tawk a nia maw? Oi hei bak bak awm lo mi ropui e. Chu lam. Krista zara ka nu leh pa te ni mi zawng zawng nu leh pa nih hian kan tlin tak em a sawm chhiar sen loh do dawng mawlh mawlh rawh se. Hei changtupa hi ka va kuah teh ang ti tak mai a. Nia khawi heti zawng khan han awm teh u. E keini pawh kan lawm. Oi ka lawm em mai. A va han ropui rem rem ve. Oi oi en tu hetlai te hi nalh lutuk. Oi han nuam e. Ngai deuh a ka ticket hi England return ticket hi ka refund dawn. Chak len ka duh. Oi ka lawm oi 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 a ropui lutuk i. Aw je je na room ah kan lut dawn. Eis. Nge surprise ka van hre ve chiah. Nge aw tunge. A rawn haw bang bang. Nia. Midang zawng zawng engmah sawi lo, je je a u Lala te Rilbuaina te i hmu dawn hi I'm so jealous that's all pakhat chiah jealous na nei Mizoram ah a u a kal hi Lala te hmu dawn hi An thawk a rawn thawk. Nang pawh hi surprise i nuam riau e. An thiam tawh lutuk. Kan in an lo kal in kan prank a, chuvang chuanin an in kan kal chu hei surprise mawlh mawlh. Kan in an lo kal a kan surprise prank kha chu in sak em em a. Kei surprise hi chu lawm avangin ka tap ve thung a. Surprise dan in ang lo. Chuan enge surprise tur dangin la nei em? Aaa Je je i room tur lamah kan kal ve thun dawn mi? Aaa Aaa Double VIP in ni e. Kan nu fai kan mu dun mai ang a. Five star hotel ni lovin far star. Far star. Pawimawh e far star hotel. Chuan i vlog dun ding a veranda awmna tha deuh a pe che. View nuam hi a price a sang a. Wow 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 wow. Agent a lo kal ve lo kal che nuam hi ti dawn lutuk kan pa hi. Oi. Hetiang hi Vana rang a ni. Bedroom, balcony. Bakah a view hi rawn chhuak chin teh a view. Nakinah ila vlog tho turah ka ngai chuan. Oi, Muite min lo vlog sak char char ka van lawm tak em em teh u. Mawi lutuk. Saw saw lungleng lungleng lal kham lian a khua kha saw saw ni saw. Oi hetiang em em a view mawi ah hian ka la kal ngai lo. He ta mi reiek a khi em reiek ni lo reiek. Oi u ka zak rem chem maw ka zak e view mawi deuh kalpui tur cheu khan khutah kan i kan ramah khan hlat deuh kan phur cheu a view mawi deuh kalpui nan khan nangni chu tukverh kan hnung a awm nghal a ka zak rem chem Mizoram Mizoram mawi zia Mizoram mawi zia leh kan huan neih zia tuna i thusawi ah khan Mizoram hi a lo mawi em em mai a. Oi en tiu ka van nei sia hi ka lo Pathian in nu leh pa min pek te hi oi a te ber ah ka hrang hriat thar leh dawn e. Ngaw rawh lawk ka lo tawng ka lo tawng ve lawk i kan family tan a tangkai zia kha kan sawi lan a ngai a phu nih chu Father Raymond atangin te eng i te la la te nangni zawng zawng khuta lo welcome tu i baihvai taka an awm pawh mikhual lo lo siam tu in nia Chuvang chuan in phu lutuk kha ka maw? In phu lutuk kan ti leh ringawt thin a tiraw a chhan kha aw a chhan a kha ka sawi dawn ngei ngei ang a. Min prank na min prank na kha chuan ka sawi chhuak a. A la eng lo lo a a la duh tawk thei lo. Lo en tu heti em em a view na lah hianin chu chu ka bedroom atanga one second ah khan an awm nghal tawp mai nen teu. Tiang anga view mawi ah hian ka la awm ngai lo reng reng. I thiante pawn ui hmu ve se nuam an ting I mit a i hahdam sawng sawng em? Ei kawng chhia zawng zawng kha. Kawng chhia maw tiang It's worth it. I hria it's worth it. A lo i ha. Van tha tak em. Ka van lawm tak em aw. Oi ha. Ka tiang ah hianin ka kan in a ni ve ang tiang in hi Pathian in min pe ang ka sak lo ni si hi min pe ang tih ka hre ngai lo ka paring pha lo maw kan sak lo hi Lalpa avang hianin kan in hi lo ni ve zel thei a ni chu Uritai te Pu Chhuante te chhungkua Lalpa malsawm nan dawn hi Lalpa Zaran fanu hian ka in ka lo ti ve ta a ni maw a lo a ropui ka ti em mai neitu ber chan min chan tir a. VIP room ah min dah a ni ka van lawm tak em tlai hian kan e helai hi chu a lang char char a lang deuh char char a Ema i an be duh che a maw a ngai tan chu a tam tang a mi nia maw hei an be duh che oi lak nghal char char tawp hello aya oi lo chhuk ru thla la ang a. Khatiang taka enge khat liam a i hre hian em han tha nghal hawk hawk a a ropui a ropui ka ti lutuk e kohhran lo ropui zia te maw e e ka kham thei lo ni chu kan inkhawm banah zanah khanin e inkhawm banah khanin kan tawngtai rual leh a maw khatiang ang khan hun kan hmang a e chuanin ih mite ka tlawh kual a inah maw tawngtaina te ka hmang a. Oi i aw kha hrawh hmel a i hrawh khan nat kha ka lo hlau Nia je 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 hi ka la la chiang tawh lo ka ni. Ka lang ve duh khawp mai a a hlan rawh aw a nangmah nen khan kan la duh sia a hlan lo lo la maw uma chhani te nen hianin kan han la ve nge ka hruai ka phone hian min lo hmeh ve ta bawk nia ama rawng te chu tikhan lo la tawh em sia tikhan. An miss te maw? Eng mawi duh eng mawi duh. Ai bu bu. Bakah bakah mipa nel a mipa chu duh a duh vat mai a ni umm. A lawmawm a nuam i tih chuan a lawmawm. Hei hi chaw a zuk ei chaw an in an ei eng i nurse UK nurse pa kha. Aw nu leh pa kha lang rawh se aw. A hlan Uma chhan lo la ei loh lawk thil thil tih leh lawk tur an nei niang aw tan lo dah lawk e lamah hian emaw eng emaw ni umm te eng i nu leh pa te atangin u hruai va lang ve rawh u hruai umm. Je je kha lo di. Oi mawi lutuk mawi lutuk tawlh loh a ni em tawlh tawlh loh in an chei niin ka hria umm. Enge ni ngai aw. New Testament Commentary Kohhran Mimir te tana thuthlung thar hrilhfiahna Zofate background atanga ziak F. Lalthan Zuala. Wow! Ka pian tir atan lehkhabu ka vawi khat reng te Ai i maw lehkha thiam lo Lehkha hi ka thiam loh vang hian lehkhabu hi mi hian min introduce em em lo a keimah ngei pawh hian Mahse, hetia ang lehkhabu tha ropui i hre em? Ui, a va han hlu em em, ka phel hrih lo ang a kan Aw, i haw hunah. Um um um. Hei, aw hei Lo hei. i chhiar i chhiar chhuah vek a ngai ang. Aw. Ka rinna hian in ka rawngbâwl ve na ah te hian min pui nasa dawn lutuk a. A ro a ro. A ni maw? Ui, ka va han hlawm teh lutuk em. Ui mawi. Wow. Ui, ui va dang dai ve. Mak. A dangdai em mai hre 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 hrethiam mai lo ang. Ni duh hmel tawp mai. Oi dangdai tawp ka la hre ngai miah lo so han han ha chhin teh. Aw pawnchawng type deuh in maw aw aw ha se aw a tha ve. Aw i size pawh chu an va hre em em ve a in tawk et et tawp aw mawi dawn lutuk hmeh lutuk. Hei i tawk bawk sia maw? Ui in lang tha tawp. Aw designer ania. Catherine a remruati i talent te Lalpa lo ti pung zel rawh se ka lawm lutuk a nalh ka ti tumah hmuh ka la hre lo chu a tumah nei ka la hre lo a special tak a original fashion show hei he te u. Oi en ro hei Urita in hetlai ah an thil an thil mawi vel dah khawm na an special thil an special collection dan ah hian ih hei an ram fanna flag te an lo dah a eee hei nupa na mai lo nupa in hmangaih leh eh tangrual an nia hei hei tlai hian kan in atanga ah present ka pek a lo dah a a changsang hi ka til tuk hei hei an in hi Lalpa malsawmna an dawng hi ah ka lawmpui em mai a min hmangaih a ah ka tana ah duhsakna tin reng a kan ka ka thawmhnaw zawng zawng UK Zofa te a kut a ka hak ve thin ho te engkim mai hi anmahni min pek min rawn thawn te min rawn pek te min rawn hawn te a ni a chu chuanin ah min duhsak zia te leh a chiang awm e ka tan an hlu em em a tin ka rawn kan entrance mawlh kha khatia hetia ang khawp hian kan nufa tan hian an lo inhawngin min lo welcome ang tih pawh hi ka ring pha ngai lo a mahse Pathian hi a tha a Pathian khawngaihna leh hmangaihna ah anmahni atangin a lo luang chhuak a ni hi ka ti lo thei lo a ka lawm em em a Pathian chungah leh he chhungkaw chungah hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh e. Kan cham chhungin hetlai hun hian am takin kan awm anga tin hmun hrang hrangah ka Aizawlah hianin zan tlem te kan riak dawn a, Aizawl khawlei lung kan rah a, kan thlen in hmasa ber hmasa berah an inah hian kan lut a, tin la la a khutah hai Bangalore ah a awm a, hei an ina kan thlen dur a tur leh JJ a la nghahhlelh zia te Nialpuina a u la la a JJ an a hmu tur a lawh a a thik zia te a sawi te a ka hrilh khan a lo ngai pawimawh em em a la la Bangalore atangin a rawn haw vang vang a an ina kan thlen dawn avang hian hetiang em em a in induhsakna inngaihhlutna hi Tu tu dangin nge hei hei bak bakin ti lang leh tawh chuang ang. Ka lawm em em a ni. Heng zawng zawng hi Lalpa avanga kan nufa kan chan a ni tih hi ka hria a. Ka lawm tak zet zet a ni. Kan hun kan la hman zel tur te min lo thlir zel dan nia aw. Chuan an channel ah te pawh khanin a lo lang ve dawn a. Channel pahniha tlai hmun kan cham chhunga kan hun hman dan kha en tur a awm dawn a nih kha aw. Torvel Torvel tin kha. Torel. Torel. Torel family. Torel family tia in lo en in lo en vek dawn nia aw. Hei u Rita i in te ber u Raymond a hi nangma u chiah e Raymond a ka thianpa hi a u u leh nih chu aw. Aw haw pah ten Aw. A remchan tak leh in rawn kawh kawi a a a tla chawp in duh leh kan lo Nia awle awle ka lawm lutuk. Lo welcome lo che ka hlau sia thleh pawh si hma lo bum tut Oi si ka silpui che hi chu i phu khawp mai oi ha ka van lawm em awle aw awle awle ka lawm bye bye. Umm hei an inchung kan han fang a an house tour hi pangai deuhin ka nei ang tlaiah hian awii awii van ngah em Fanai family garden aw a van ngah em em saron a vek ami an ni awii rapthlak. Oi ha. An hming pawh ka hre ve lo kei chuan hei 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 eng Oi nuam lutuk che che sawn nuam a ti lutuk ringawt a relax tawp. Nuam ti rawh bawih te nuam e. Oi mai an te chu i va nei tha ve a. In hnuaia mai an kan ngah lai te khan mai te chu tam tam nen ber a. Hei hei khawiah nge in phah thin a? E ui nuam dawn chu. Khami lai vel a mi te. Aw hei hi nei phawt ang chu. A va bon ve. No kal lo kal lo. Bakah mahni te kha chuan in leh nang. Nia. Pui tui hmel zia khu. Aw a thar lutuk. Oi ha. Lalfima khan a rawn hawn ta em pa. Oi hei dragon fruit maw. Oi heng te kan ei phe reng reng hleinem. Tui lutuk. In duhsak lutuk a hei ka va han lawm tak em. An ei ange umm a hrisel dawn sawr sawr a. Umm duhsak takin rawn chhawp bawk a tihian mahni in ei tuam tuam em aw ka va han ni hlawh tak em. Umm ui dragon fruit hi ka ei ngai lo a a tui hle mai. Ui ui ta a tui lutuk. Oi a van tui em em. Ai keimah hi maw e. Ai ka ril tan lo na chinah kei chu ka ei tawh. Eng lo lo pawh khan zei loh khan maw amah kha kawr kha kik awl lutuk. Ani maw. Aw ih maw. Hei chuan a hmawr tawn tawnah khan van lei hre em hei. Hre chuan em. Ka ei ngai lo a ei dan tur ka thiam ti lo alawm. Dragon fruit a nih hi. Oi ha tui lutuk. Ui ui lo ti char char alo. Sorry. I live tawh ami? Alo hun lo half past. A va nuam em. Adrian ah enge tunah hian a a din hmun niang an an hun in in hun ka Office ang aw. A buai thin ang office ah. Eh. Office. Aw office lai aw. Ya. UK zo fate kut kha i ri ka rin ai kan lo en sin a lo rei lutuk a 20 kan pel deuh aw thinrim ang lo Hei Hei Steve dawn a ni Tunah hianin mahni pawhin duat hman lovin hun i hmang i phili kual nasa lutuk a an tia hetlaiah hianin nuam deuh mai an bathroom an lo nei a steam te an lo nei a chungte chu Ti turin min duhsak a, hei tlaiah hian steam na nuam tawk mai an lo nei a private steam chuan chumi zawhah bath ah hian kan inchhiah ang a kan in kan relax vel ang e. Saw sawmi te pahnih saw len len ru kan tum a aw len ru kan tum a aw. Oi a sawr sawr dun a, an inhrilh ru reng a mai, programme hi a rukin an plan dun sur sur reng mai, nia. Oi oi. Come on la la nen han ding chin chu. Kum sawm en kum en sang ini. Kum 14 hei hi helicopter in a nakin ah chuan a sum em che che. Come on apu nen khan han ding dun teu thla ka lo la ang. Um ding dun deuh le. Nangmah nen pawn aw aw a la la nen chuan ka la tawh aw 1 2 3 eh min chen thua. Chuan thlalak mawi tawk an nei lo tura. Eh. Hei e vawiin ni a tu nun a malsawmna chhiar zel lo ka dawn theihna tur atana Lalpan a kawngkhar a rawn hawn na ni hi. Pawh pawh chhang tluang ta. Ka thianpa Raymond a nia, Father Raymond a ania tunah hian khawnge awm kha? Mamit. Mamit ah. Kan lo live emi? Ai kan video kan live zo tawh. Tih theih zawng zawng kan ti zo kan ti vek tawh. Eng ati nge i aw chu? E thei a hei. A tawngtai nasa lutuk a nih kha. Tawngtai chu min rawn haw tih hre lo mi. Chuanin i tunah engin nge i rawn kal? Scooty in. Chuan Sairang atangin ka rawn chho scooty in. Hiar eng i rawn tlan? Sairang atang chuan darkar Darkar khat leh chan ve. Ente u, malsawmna ka dawn nasat zia hi kan nu kan nufa hian Raymond-a khut atangin a rawn chho a, keimahni vangin ani khutah atangin Bangalore atangin a rawn chho bawk a, Vawinia hianin hei inchhuani kan han lawm tak mai thian pa hi a lo kal duh dawn lo an tia min hmuh a ni. Rome-a ka awm laia UK min UK ka zin theih nana engkim hma la tu a ni a, visa te leh eng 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 te pawh engkim min buaipui sak tu a nih hi, chuvang chuanin hmuh ve hrim hrim kha ka tan pun a tha a ni. E tu a rawn lut thut a ka hre ve chu alawm kei pawh awmzia chu i rawn kal chho dawn awm aw ka tia. Mahse ka awm rei thei dawn lo, darkar khat tam berah. Eh ngawr a in steam a in bual phawt dawn i nghah ngai i nghah ngai. Chuan UK ah kan inah I Mizo min rawn tlawh chhuak hmasa ber tute zingah a rawn hrang a, i kan inhmuh khan kum 20 vel kan inhmu tawh lo a, tiraw? Kum 20 vel min hmuh tawh lo hnuah kan han High inhmu school a ni kal tih. laia inhria chumi hnuah kum 20 vel hnuah UK ah kan zuk inhmu chhuak leh a ni. A ni Chuan chu. tunah hian ani hi vawiin ni hi a heng zawng zawng a, amah chuanin a tan a ti emaw, A tana malsawmna kan ni emaw a lo tih kha kan tana malsawmna a lo thlen theihna tura kawngkhar kha a lo ni daih zawk a. A lo nghak ang che tikhan va ti rawh le, i chau tawh kha life i nei rei bawk si maw. Awle, kan inbual ang e aw. Inbual leh i u nen aw. Awle. I duh tawkin i ti dawn nia. A ka chu i duh chuan i tih belh thei chutiang em? Ka va han ni hlawh tehlul em. Helaiah hian dawr pawh ka la ngai lo ni hian mahni hi hei an in dawr te hi hawng se tha spa dawr hi hei u Rita hian spa dawr hi hawng mai sela chang tak takin a ka chau rei ka chau ve lutuk a kan kan rawn zin hma kar kar hnih vel kal ta atang khanin Mahni induan hman lek lovin ka phil i buai a hna ah te leh tih tur hrang hrang te nen ka nu a cham a chhung a rei tawh dawn si lo a, ka nu tan ka duh ang bawk nen mahni pawh ka in enkawl hman lo a, ka tlai hunah u tlai te hi min hrethiam khawp mai a, pawimawh ang hun a awm lo ka tih chung pawhin min nawr lut tawng tawng ing ai lo, i in enkawl that a ngai min ti tlat mai a hei. Duhsakna te chu kan hnar kan hnar phal lo e tihian hei ka relax vang vang a chumi zawh bakah hian ka awm dawn a ni. Sama mah em? Aih nuam lutuk hei ka mut te chhuak hei a nuam lutuk hei tui lum hian tui khu hian min rawn min rawn chiah a min rawn steam a tih ti hianin hei ka taksa bal lai ka pores pawh bal lai te pawh kha a rawn steam chhuak vek ang a. Chuan ka rawn ngo chhuak vek rih a, ka lawm lutuk a u Rita. Chuan engteh? Tih an deuh ka hrilh ang che aw. Hei sumo wrestler. Jacket lian pui hai ang lutuk a chu chu lo. Hei kan awrawl ring dun sia bathroom chhung hi khawk bawk sia kan khawk rum rum mai kan pahnih chauh pawn. Tikchiah chuan an lo kal khan hetiang em em hian ka duat che ka duat pha lo a ka duat zo bawk lo a mahse hetlai hmunah hianin ih ka lo duatna let sang sawmin in lo duat let hi ah Chi theh te pawh hi kan rilru ah lo lang a, chi kan theh pawn te reuh te a seat kan che a, tam deuh a rawn ṭuang a rawn ṭo a, chuvang chuanin te reuh te ka lo theh ve kha Lalpan min tihpun sak a, let tam takin hei mal min sawm a, let tam taka ka lo duat tlem te kha let tam takin i lo duat a, tisa leh thlarau ah hian chi ṭha lo theh hi a lo va ni tawh thlak tak em tih hi ka thunawn ni rawh se. Ka lawm e, kan relax a kan muhil kan mu thlu teh ang. Hetia ang hi China kan kal khan nitin mai hi a thar hi min rawn pe a, a tha lutuk kha an ti vang khanin salt tih ringawt a nih hi, chu chu a tha lutuk an ti vang khanin a chutia tha na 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 chu ka tia kan hawn a, hei ma chhanin lo mamawh ta chiah. E a inbualna tur phuan hi rawn ko bur bur a so liam tep tawh a ni nuam ngawt ang hahdam deuhin lo awm rawh aw nangmah in aw. Awi aw ale lo lut rawh hei aw.